Tlang au channel lo thlir shin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan Taiwanese movie munom tak mai Miss Andy ti hi toikim taka thira ngai thla khona hun ilo nei le ang umyang he movie a hian Mipa achanga Hmeichhia in siam danglam mi pakhat thilton lungchhia thak le run thak zet tarlan ani ole he transgender achanga I lo nita Andy po hian awang lai hun apel meuh chuan arin ayin anon chu amang nuam salo hle he ani na lailak lo takawang hian na tho tur po awan phain mi za akai hlei thei meuh to lo mi pakut hle le hur her u chuak haulaka te chuan a in zor angai ta hial zan khat po ama dor tu pa nen chuan indoor fuwak lawin Andy phei chu hlawin kara changin atlan chuak dor mai chu pa la chuan chemte nena chuak thil poi thlen ma in police patrol lamin anron nang fu man hlo thu zo fia turin police station lama shwai ngal ni in Andy dor tu pa tur chuan zirtir tu ani thu soin chong mang athiam nek nen police ho po in asoi anga piang chu anlem duak lo theilowa chu wangin ali alingin Andy chu thiam lo an chantir ta dai maya rok thu boy anor tir zok dai mai ni badroom lama te chuan shwain athla an me sak baka fiam thu tho nan ti amangin an tham lovin an musi tak zetani soi to angin Andy hi ama chuan mi pa dik tak ni thinin chung ko pa ber din mun hiala te po ding ve to thinin nupui fanau pu anei ve thin ma se nupui thina chuan anon thak thleng hlukin Hmeichhia anga oma Hmeichhia anga nun chak na chuan zem tlu in a chung khat leina terem tilo chungin Mipa achangin Hmeichhia in thak danglam tani ma se ani na thar chu khoya ma atui tlak pui theilo afa te la in an za puya a hnaya om tak yal pu an du to lo chian chatak ama ang thowa transgender ve tho chu nein ani chia hi ani na anga poma akianga om ve reng anei chhun tak meuh ani to bok an pani hian thil engkim ti don chinin eng thil po thleng se in phat san mi alovin an ma chhon dun zel thin ma se ni khat chu van doi thak tak main a chian thaber chu a na tho na lama atwal thitlat mai ataksa te chuan chema zaina nu ma tam tak ombok ma se ani na wange athi na chu chui chian ani don chan lo a chian thaber thi na chu Andy hian atwar hle a in nga na le bel tur tluk lu na tur le in bun ro na tur anei to don lo wangin alungai tak zet bokani chuti ruale ro chuan a chian nu din mun chu a od ru hle bok a chan chu an ni ang khotlang li an bul hnaya cheng tu ma in an pom lo te tan chuan thi chu ha damna ani zok arin wangani ni khat chu Andy chu a tho na hlui car dealership lama kalin ban ani ma a hlo an la pek zolo te chu petla turin angena anei tu no la chuan ani ang thu soi mai chu engkho kha ma angai saklo mel hle a hlo tur aya tlem fe chu pe in norlia mayan tuma ma se Andy la chuan a hlo za tur chu alo sheve na samai si anei tu nu chu athin rim chanta nang ma awanga kan mual pho chin zia hi shiala ka pek za che hi lala kalnal nal mai te a thok zinga son Hmeichhia nge Mipa ani po sha chian theilo an omania ti in min soi chin ti shero ati ta zek mai ni Andy po in a an hla chu ngai thak sak pe to big lovin thin rim takin akal san ve mak chu nu la chuan zui zelin a poisa pek tum tlem thamte te chu vom nan ti amangin an chetin reng a lo zui mol poisa nei box si lo Andy chuan tlom thak hle ma se chung poisa te chu a char khom lo phalta lo chuti lai tak chuan Mipa pakhat ron kalin a ron charpui ve ta ni hepa hi aming chu 8 ni in bengong ani a bengdar avo areng angai bukani Andy in thil thlen dan a shil nu chuan lungai ma ta che na tho tur dang ka zon pui don chenia ti in 8 chuan a chong thamuan ve bukani ami zelang tlang le lim thei tak chong du box ya wang chuan Andy po in 8 ta chu angai na ngal viau mai bukani
Zana chuan mut pa in thita a thian thaber video te chu thlirin alunga leng hle. Chuti lai tak chuan living room lama Hmeichhia in a tho chuak ngal. Fridge in Hmeichhia chu mu in chuatan en chuan ke hniak pahnih a hmu bawk. Pawna tlan chuak ngalin Mipa naupang pakhat le anu ni awm takte lo tlan chhedor dor lai chu hmu in ani nge hi a fridge chunga eitur dap tu te chu ani ringin man tumina zui ngal. An tlan chiat na lama anu zawk chu ala tlu zui. Endi chuan in chunga hruai lutin thil omzia a zawt. Alandana chuan anu zawk ming chu su he ni in Vietnamese ani a. Apasal swale kudram tak kudlak na chu tuar thei tolovin Taiwan a hian afapa hruain aron tlan chetani. Ama cha upo in boy pui hlei theilo ei zon na tlabal le nun buar chuar tak Endi chuan a khonga inu fa em maya a ina cheng ve tur chuan a som tani. Nikhat chu Endi chu afanu pasal nei na kalin rala changa a en thladuk duk lai chu afanu chuan a mule sia a thinarim na sakher mai. He hmuna hian engei ron ti ve a ka pasal nei na hi min ti chiat sak itumem ni. Kanuna kanipoimo berani ti sha em he thili ti awang hian kum khwa po in kangai dam ngai lawang cheti in a an khum zui shepa anin nei na chang chuan a pe chuak zui bokani. Ni hei hi transgender chen khatte nun dan chu ani. Ho em tu hi afanu changani lo afapa po in atei theilo hle. Afa te hian a hnain an hnai du lo shim ani ber mai. Afanu te in nei nia aruka akalve thei chan po hi chum kha chu afa papian chamani ti sha in cake avaken sakve a. Anila chuan biak po be chape lawin phone lo khoi san vel mai. Akal le va thei nan mei nei takin anupui te chu an bevela. Abo rak ton mek chu Endi po in shiom ti in ho dai mayatum. Chuti lai tak chuan atunu te chuan ani in pasal anei don thu chu soin I local ve donem tia azo wangani. Afanu pasal nei ni tur em po an shatir du mia lo chu mak ati in aril ru po an hle. Ina a ho nu chuan afanu te lai thalak chen khatte chu thlirin. Khang hun lai khat chuan keima in ngat pum hlum vek chin kha ani ati in. A in nei ni tak ngial po a shile ta si lo chu na ati tak zetani. Chu he chuan ifanu ithisen ania. Chu wangin anin nei nia chuan kal theina inei ve alom kal nge yang chetia. Afui sau sawawanga kal ve ta chau ania. Ma se thil thleng chu kan thlir tak ang kha ani le ta si ani. Afa te awanga aril rundat na te chu a chen pui su he te nu fa ba ka. Eid wang chuan zoin adam vele ta. Zanria te kil ho chinin engkim antitlang veka. Anin ngayin an hlim tlang chin sinen Endi po in chung ko thar anei ve ta ngayin a hlim viau chin. Nikhat chu Eid le Endi te chuan khopona bungrua deliverin zan anri angai don si wangin hotela chuan an thleng ta. Room chunga chuan khum pakhat chia omti mu Endi chuan Eid chu adu ruk to ema wangin a hlim ruviau. Ma se abe sei ang ero eng ma thleng haulo. Endi in ato tak ngial po chu du lovin Eid chu chuata amuta dai mai ni. Eid chuan du na eng ma anei velo ti asha thiam wangin Endi po in nuama tilo viau. Eid chuan chuata ein son chan chu soin khumdu pa muthi ka thiam vak lo china atia. Ma se Endi ero chuan a hnai du lo chuan la mai ani ti asha thiam vek thung. Atuka an ho chu an in zong chu zan lama kang mei chuak an chel na awangin alo hu koi zel zul mai ni. Eita chu zan re ei pui tura som zuin chome siam tur vel leiturin dora an kal ngal buk. Chuta chuan nidanga alauti photo chin angin lottery ticket chu aleile a. Anu pui fanau te birthday chu athai bia le. Hetiang hian kum som zet chu arem chana piangin anu pui li afa te birthday thain lottery ticket hi alo le to china. Ma se man ti ni ero ala nei lem lawani. Su he ifapa in o mel taka phone thar a clear light chu mu in an nu fa a an man ve atan ti in nei bik mi alo chungin alei sak vele ngot mai bukani. Atir lama soi to angin
anu pui thi ma kha chuan endi hian Mipa pa ngai ang che in nun amang china ma se anu pui om tak lo nu khan ani na dik tak kan ti donem ni a chung ril lama ni alo chak ruk ngoi chin Hmeichhia ni chak na chu ron puak ke in asama zwa chana makeup te in belin Hmeichhia thuam a in bel chho chan tangot mai ni ani chak em chin Hmeichhia ni a lim taka anun lai chuan abul hnaya cheng te ero in an pom ve thei hau lo thung akal na pianga deu sole en shek lo ma se endi chuan Hmeichhia anga nun man chu nuam lati jok fanin ani na anga pom du tu te kianga hun man te chu a thalhel ve chin hle a chen pui su he te nu fa le e tenen chuan chung ko ang maya om tangin anin po na po a thahle zanre ei tur te a chuak tlang chinin an ma ni to ka an hlim ve viau chin ani ti chuan le kum som chung chol hau lova risla a lottery ticket a le chin na chuan ra cha chwa ve ta in endi chuan lottery man ve ta hlau mai le hlim viau ma se poisa tam tham tak a chuan a chung kwa su he te nu fa li a chan chatak le aruka adu em e te chu atan an la lu fe zok thawani alom nan su he te nu fa chu e tur tui nai tak akhilai ma sapota chumi nu chuan e ta chu zu a show sak le bok 8 po in reilo te nuwa chuan endi chu a hausa hle don ti sha in ba anga ziale chu chuan aril ruati ha chin zia te chu soivel endi chuan kachan pui ang cheti in aba te chu tlak sak vek atiam rui to ka in lama an let nu chuan e ta rui lai chu rem changa lak tumin endi chuan khoi vel an tum le a ma se angai te bukin e chuan anar le chu chuan endi ril ru atina le khermai khum khata te chuan han mudun ve sa soi ma se an taksa ero a in hladun wangwang hle ani zanlaya e ta chu thoru chomin endi wallet te chu a hai kwal vel endi chu alo har ve kur sia wangin ala mu vek zui lottery ticket izongem ni ati chuan e ta chu phude uzuk nilove kaluan na dewa na chok na kazonga ni hi ati no chuan endi chuan lukham noi chang chuan na chok na phorin apetani atuka endi har chuan do kana a breakfast ei tur lo in da fel sa thlap chu mu in makati ang reng viau room po na chuakin alo ruak hiai si makati tol su hei te nu faruma an lu nak chuan su hei te nu fa chuan an lo chua san fel to ti sha tak mayin engkim mai chu alo in thle fel at maya an nu fa bung ro eng ma mu tur a to lo bok chuta le a bek chuan hai chan ta ale athil pai dang zong te chua ta an tlak chum lai chuan a lottery ticket ero ta chuak tur a ve ta tlat lo mai le su he tho na chin massage parlor te chuan vakalin su he kal na chin chu avazota anei tu nu chuan su he ti po chu a hming dik tak ani lo thu soin abial pa eit ne na khwa chwa sana an tlan bo dai to thu alo shil ta ni ti chuan amirin le ngainat su he le 810 a lottery poisa an chen dun ham lain endi ero angai te bokin ama chi in khohar le mal takin om le ta ni an palia an thalak hote chu thirin nangni honen hian shi om lai le re thei lai pu in ngei takin kan cheng ho china ho sakna le nom sakna po nangni honen bok hian kan chen ho thei sin mole ti in amirin ten achunga until ti du dan zet chu sha thiam har ati hle anin lottery ticket ai po a an pali in car in po na le in lai china thatak kha alo hlimpui lain ani ero chuan chutiang ril ru an lo pulet ve ho si lawani hetiang deuh chi a hian kan nun chawa po hian kan mirin le ngainat te po ina nunglama min be ni te a thleng ve chok chin mi chen khat chuan kan chunga tha te chunga tha chwa let ve kan chak lain chen khat mi thatna rem changa laktum ve ran an ve chin bok engpo ni sia khai khom nan tun lai khuvela chuan fel u chuak lutuk te ril ruti that lutuk le ril rukoi
put ngai na shilo khopa minun tluang te po hian mi thalo chen khati awangin nung lam mit nei ran chunga felvekar anzir te po hi angai to doni in alang ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule